Zirtop ni ani a Isua atong traya Petera amuhila Judan apatsan Masemo pathian ni alo la thlengdon Zirtop ni ani a pilatan tranala nasa hlea rorel tu tenan phiar ru a mipuyan sa khoka pathian ni alo thlengdon ti reng an hresilo Zirtop ni ani a zirtir te chu veng tu nei lo beram ang main an vak dara mari atrapa Petera na phata pathian ni alo thlengdon ti an hrelowatin ani Zirtop ni ani a rom si paiten kalal Isua an vua a korfual chu ama thi senin an buala hling lukhum an khumtir ma se an hrelovani pathian ni alo thlengdon Zirtop ni ani a Isua chu Calvary lampanin khala athi sen afara ataksa akhura atharau achawzauta ma semo Zirtop ni chawala ni lom pathian ni alo la thlengdon Zirtop ni ani a khovelin na achanga mipuiten sual kong an zoa melmapa anui Zirtop ni ani a sipaiten ka chandam tu kutchu crossa an kilbeta katlan tu ke chu crossa an kilboka tichuan an khai kangta suam mang te zinga Zirtop ni ani a ma se ka hrila cheu pathian ni alo la thlengdon khop Zirtop ni ani a zirtir te chuan angai na an hretolo an lalpa chunga thil thlen dan te farisai ho thil tum a hlot ling tak thu te chu ma se Zirtop ni chawala ni a pathian ni alo la thlengang Zirtop ni ani a crossa khen be ani a apan nakal sana thitura nutchi ani tu man an chan thei lovem ni Zirtop ni ani pathian ni a thlengdon Zirtop ni ani a khovel a nginga vana thima kalalpan atharau athlata Zirtop ni ani beiseina abo thina achak sualina hne setana anui khivurvur Zirtop ni ani a isuan phum sipaina thlan an veng thlan chu lungin an chinta ma se Zirtop ni ani Zirtop ni chawalani pathian ni alo la thlengdon SM Lockridge